Khawle hello ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a pi pi a hei eng nge kha ih chawhmeh siam bai te tui tak tak in lo hmuh theih vangin hnenah lawmthu kan rawn sawi ni kan lawm e ti zawng kha ni mai se kan duh tawk daih mai dawn a ni le tiraw chuanin hei hi ih changkha a ni a hei kan bai dawn a engmah changkha ah hianin ka la tel lo ta a hei hi soda ui ni lo zawk ka zuk soda hi. Ka changkha pahnih tlemin a tam ve deuh a maw chuanin Miranam Ajinomoto kha ha he kha hmer hnih maw tlem kan tel leh din a nih chu chuan nghathu hi ka nghathu in ka bei dawn a maw nghathu hi khat hnih thum li nga ruk sarih ngaw rawh nghathu hi keimah ang ka chuh chak leh ber dawn a hei hian kan tel leh mai ange ih nghathu ah hian chuan ka haw phur ru riau thin ka chhungte hi maw. Chuanin hei hi hmarcha a ni a, sawmli vel ka ding, sawmli chiah chiah ka deng dip a maw chi nen kan bun tuar ang e, ui a thla huk mai den rap. Chuanin khan a lo thla huk ta a ni pa rang maw, kha kha kan chawk leh mai dawn ta a ni, ui thil har hi chu awm lo, mahse ka lan tawng duang e, thinlai pa rang a chuai zo va. Khian ka lo chawk ta a nih chu tui dawn tawp ka rawt zawk nge ai ka bei bawk si lo thak lutuk a hmarcha khum a tam lutuk a mahse tui ngawt ang tlemin a Gino hi ih an lo ka bei siam a zir khan ka tel tam in ka tel hlem a maw chuanin a hmer ni ang khat kha chu maw ui engah hian a thawk tak tak lo hmarcha thak khi i hrethiam em a thak seng lo ta a nih chu. That seng lo ti zawk ang. Aw tiang vel chu nia hei ui a tui dawn sia a ram lei lung hma zawng hmasa ula zam hek su aw a hmawr ho te u in kalna tur chu kawng chu kawng chu a lang si lo aw a bawn ka chil ka lo lem chhen nen maw. Aw ti hian hei a lo so phul so phuan bawrh bawrh ta maw hei hi kan chawk ngei ngei ang kha kan chawk ang a chaw dan hi Eng nge in lak zei vak a ngai lo, kei chu ka zei hrim hrim ta nih chu maw, ui in lak zei ka tum lo, zei lo ka tum pawhin ka zei tho, ka beidawng tawp thin nih chu maw, hei ti hian ui phuan hawm hawm, phuan hawm hawm, changkha tui taka i bei dawn chuan nangmah nangmah a nangmah kha i in la chhuak tur a ni, aw tunah han chuanin hei ui ha thla tha tep tep kei keimah a keimah ka in lak chhuah hian hei a lo nalh ta em em nih chu maw. Ui ka duh thei lo a a tui dawn ham ham si tian ka en tawp mai dawn mawn le. Ui ti hian hei lo hming ta nih chu maw tui hiam hiam dawn ta nih chu hei hi changkha bai ui ka duh thei lo engti zai zia ngei lo va kal bo daih tih thlak tep te chu umm tikhan a lo hming ta a kan tem thlap tawh bawk a a engkim kan Rem tawh bawk a ti hianin ui a khu vut vut mai a rap tlak a lo kalna ni tur chu a hnai tawh e inring rangin awm rawh u umm hei ti hian ui siam ber u harsa lo si kei chu ka ning a ka bei dawng ih maw kg one te sikul kal lo te pawn an thiam vek an thiam lohna tur hi awm lo reng reng ang hi chu hei ka tih laiin la hmu vek bawk sia ui a sa tawp. A awlsam ber chu hei ti hian a tawk a ni mai a sa tawp ka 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 close dawn in ninawm ka lawm nia.